Hei vawiin chu vawiin hi ruai ṭheh ni ni hnih January sangni 25 a ni a thil tlang khaw chhungah hei truck a let tlat mai a hei a rawn tlan tak deuh nge aniang a kan hrethiam lo a hei thlawh chi phur a nia. Mi delh palh leh tih palh chu hei a nei lo hlauh a hei a van duai rauh rauh a a van neih thlak ang reng khawp mai hei a lawm a van duai rauh rauh a tumah tih palh a nei lo a. Dar 11 leh chan vel a nia zing khi lai deuh atang khian hei hei a tawlh na hi hei thui khawp mai khu lai atang khuan hei rawn tawlh chho a hei hei hi hei a rang a slide thla char char ta a a tling thla char char ta a. Feet 24 vel chu a ni ang hei a tawlh thlak na hi tin hetah hianin hei ta hei hi hei a foot mark hi hei a dum tuk mai khi lai atang khian umm khilai ah khilai ah lei vung pawng deuh a hi. Company na hemi hnawhna atana an chhun tur an ṭeu chhun tur a chhinna tur an dah hi hei a chil phawt a khami a chil kha a kawi puat ta a chhak lam zawngin khami kawi puat kha vei lam zawng hianin a thle leh ta bawk a a kawi leh leh pawp a chuanin. Khami a cut leh leh chiah ding zawng a cut leh leh ta chiah kha a inawm a tlu ta a ni chulai hi tlemin speed hi sang deuh nge niang aw chu kan ti deuh a mahse hriat theih loh a eng nge ni a chhan ni ang hei police investigation. Nghah mek a ni a ah khian police station ah hei hi an han a intir dawn a ni police ten a zia lo hle mai chhawhchhi phur teuh mai hei chhawhchhi hlir a ni hei a rih pawh a ri dang. Chhawhchhi hlir a phur. Motor engine pawh hei a fiah khawp mai kan hmuh ngai lo ania hei ti hian a remchang en na hun gear leh engine en na hun remchang tak chu a ni a hei umm a hmuh nawm ve hrim hrim a ah hemi a mechanism hrim hrim lai te pawh hi umm a spring in vuah dan te steering vuah dan te.